ka ziak veng ka ti thina ka ziak hrele deuh thin mani to ka buai ve thin bok nen ka fa te college la kal bok sia in lama che ta lo ngai bok nen hun ol wang e ma rem chang ka nei vele ka run ziak ve roi ani hi kan pa nen khan kum som pali kan in nei na min boral san ta khania fa pahni kan nei manani kan pa nu hian ati ratangin min du lo em ema a chan ber po ko ran wang ni berin ka ria presbyterian room root apa po pastor ania a pasal po tualupa an ko ran ba ka baptiste salvation ti velan ni lo chuan a mu he ve kani mai mitam zokin riat dan tur chuan doctor biak moi pol hi kan tuina ber ni vea atam zok chuan pol suak tin min soye in hrive kang karing ke malama chuan har san na eng ma ka nei lo ka pasal ko ran chu ka ko ran ni maya kadin ngai zon lai point kan soi fowa ka chung te tang point har san na eng ma kan nei lo biak in hongin kanin neya palai po voi ni chin ron kal in nei du na na ka chung ten min chelemo soi noemo eng man nei lo hrim hrim sti line afa punu pui chu min musit ema kadin ngai zon lai point kan pa chu anun min then turin alo ti char char thin ti po kadin nei nuak a hrele vek ama chu ko ran me che committee member ania ko ran me rum rut kan tiang hi ni na khel tel si rong bol pui te ngei nei em lo biak in ngai na fu si om dan ka soi thiam har abula chuan nunglam mit nei anga omangai ni ber kan pa hi a thina ri do wangin anu hian pasal dang nei to lovin an una wen kol pui tling thaka fa te en kol konga chuan nu thataka ni tho hre nei lem lova ama chau thuk chuak tu om chungin a fa te an zirdu zirtir thei vek tin suma mu theina ni chuan khuwa mu lo hle bok party in mangna sa congress nu ho mahila ti ni tain ka hria kan venga nge enga nge muni hroi tu hlun ni vengat khania a thian ten hatho ve tur po chu sak mak ngam china ni vea sumpo hailut viawani Joe and Joe Shopping Center Falkland East te chuan September le October thla chung song hian an bungrone chat berber te chungin stock clearance run pui ama zong aina sa zokin an kalpui le ta chur chur ta an bungro quality te hi achat ema wangin pan an man hla chin hle te stock clearance run pui ron nang fu tu ten ni hlo anin ti chin zia te shia in he hun hi ron van ne pui ve ngei ro le tin min dor tu te tan free gift tak tak pe kan ni dona bungroi le tamdana zirzel in free gift hi dong thei dona cheng sang khat man chin bungroi le tangin free gift pack chotan ni dona ni apan to ten an pan non fo thin join jo shopping center Falkland East phone number 9612507530 sumalak lu na satang bokin awi kom lem lo thung aduam de weti ni mai kan chen ho chung khan sumle pa ya chuan min rek ngai mi lova han di li chuan phun hlak hlak chung hian min pe ve char char tho kan pa nen kanin nei ta chu min du lo kha pe na thei khop maya mo thar lima chuan in leng kan lo nei ve neu newa atong kam khangi thei huat thei ni chuang si lo hian kha pol chuak nga tania a fir thakopang min an tinge ei zela pol chuak te kher lo khan ko ran thiang hlim ti ve maila vati hi cha kum rum rum thin ma se ngai khata ka ngai top zela ka phak to ka pasal ka nei nuin voi khat ma sunday in khom ka thul ka hrelo kan loi thin na ko hrana ka in khom ngai to lo bok nget takin presbyterian ka loya ka pasal thi nuwa po tun thlingin ka laloi ko hrana ka buai ve lem lo kanu le pa te ro an ruem ema Solomon temple saklai po thatho na sabir te jinga mi le sumle pai po seng na sabir te jinga min ni ke chuan chu ti te luen ka buai pui lem lo pasal ka nei nu phei chuan buai pui lo le zual tak ka ni mani loina in khom zel maila kan tum chu van ram kai ni ya pathian thu oila to ka ni mai ka ti kanu chu ngai thiam ve thin khopa ko ran thil te eng mo vel hi in ko ran eng tin ngei ti ve thin hi ti zia
han hrilila midang bula fiam tu thonan min mang le daya fa kan neya duat thu achuna duat ma se ngei thei ni buite pol chuk ni lo hi chu lo mum ngot mai tro an tikhir zela huat lei thei mang si lo ngei ru thei fu bok si hi ni ya kan pa nen hian kan in ngai zong rei lova kum khat le chan ve chu tling ve o me kan in ngai zon lai renga tanga helsa kan nu chuan palayan ron tir do na po afa te le an chung te nen po anin hial na sa niang motan min du lo hle maya ma se fa te an tang rual sia ati lui thei te si lova in thurual lo zetin palayan ron tir ta ni chu keini la kan lo ol sam phian sia kanu le pa te hian kan du thlan na lama min dang ngai lem lova anei tu ber turin kan dua kan ti fel zung zung mai sia ti chuan kan in nei ta chenga fa kan neya in dang turin min nor char buka kan pa hian in dana du vak lova a chan chu upa berania anaw te huan puitling lo ve hlom sia an no pang ber to tu hi kholai mi ve takani bok nen mi pa pahni chawan nia alak tlak zok in dan dai chuan a kholai mi ber hi atal nal tukang ti hlau ve thin ma se ka nu chuan nok min ti ve angrenga keila aru ka lulul chi ka ni ve a ka cha ngai chuang lo engang point min hau ma se ka ngoi char mani ti du chu ti char tho chi ka ni ve a afanu te zok hin min lo tan thina ma se poisa ka dil hi chuan in hau tak chuti kha ti chung hian ka dil za thi min pe ve si athova ang hlok chunga min pe ka wangin ka dil lo pha chuang lova kan pan hlokim thlapina pe a ani lo dil turom chuang hek lo le atira chun hriom ka ti ve dewa ka ngai nei hnuwa chuan poisa ka dil hian ang tran chi hi karil ru hian an hla ka lo cham pui char thin hre thei se chuan min ngei thei ngotang min hau engang ma se voi khat ma ka cha ngai lo hrim kan pa far nu te hian kanu hi ti thiam ber zo ka ni hi iom lo la hian min ho na na mang zia kan han chan lek po hian ani pon min cha ngai lo ka fa te zo khin min chang pong zel mai ti thin an tia kan nui vak zel in ngei lo chuan kan ho zela fa pani kan nei ta ka chuan kanu chuan in dang turin min tireng boxia kan pa zokin in dangila ni mailom ati ve ta a ti chuan kan in dang ve chia kanu chuan keiman in dan ka rota in dang ta angin min lo soi kual le a kan pa ni apa u hian miron hau hrip le ngala ma se ka chang chuang lo ka ngai thla char nakinan la hredon tho ka ti mai kan pa bula hian voi khat ma ka vui vai na ka soi ka la hrelo bok ama zo khin min khongai thina pasal ka nei main kanu le pa ten mi mo kan nia kan dan tur min hril na sa chu lova kan chung ko disciplina ayo pa kan za kan cha ngai lo ka thiam na po ni se ka u te lo chang taila ke ma zo kin khrem ka tur ni mai upa zo kan da la le ma kan than hana alo thakop mai chuti nilovin kanu khalo chang ve thin taila kan pa khan ama hring tunu anu nge chu khoi na chin alo neinga kan nu pa in kar thlingna bui zo kang pipu ten ayo pasana thu fingan lo nei kha a declain ka thin tunla ya point zirtina nei na sale azwal taila kholai in sual buina le in thana hial thleng thin tam takhi chu kan pumpel ka rin thu ka soi ve thin amai ro chu aru khian ka lulul khopa thil thran ye ka hriat le ka ruam han nei chu ngoi ringa tiklang de ngat chi ka ni wangin kanu khan min huat pha te po nin ka hria in suk ka tumni in suk turang chi te ka chi alok vek to chuan bu thlei turin min ti ta se bu thlei ma salovin ka in suma sa ka man chuan bu ka thlei le ka man lo chu na tu ka ni mai lulul min ti thei rualin ol thiam lo chi ka ni wangin kan bung bel zong kan man ngai lo khum hnuaian da mai mom ril bom mai te hi ka not 5 veka alom lo mai hin atang le a kanin rul tok thei khop mai
kan pa hian tran tur zawk in om lo pakhat ana che pakhat ngoi ringa lulul boxi min tia min thain top thin chutia kanin dan nuwa midang bula min lo soidan chu na ka ti ve khop maya han chu salve mai po ka du thina ma se ngoi chu tluka thaum lo ka tia kanin miron ho hrep nuwa chuan a nuwa kan pana bia lo ho ve lo tum le a kan pan kanun indang tura min ti dan le indang lok lo kan ni dan te ke man voi khat ma indan ko rot lo dan te lo hrila a nuwa chuan in ngei takin kanin bezui le thei ngal mai kanu kan pa nu te lam hi an chung kun chu ti em lova kan pa te lam hin ro ve thunga kanin dan nu luka lon lain kan pa u te ram hi kan lei ve top maya a hun lai khan kan huai sen ni ka ti khopa sarkar na thuka po na sang thukani si lova a hlo tam hran lo ma se in nei kha kan tum ve ma in huna to chak sia a mun nei photila a in saklam chu kan damanga kan pa pension huna po kan save thei mayang kan tia risk kan lave top ma se lela ma chuan alo thaphian tho nu pa kan tran rual pha chang chevio maila ina skenan blanket te ka honga me chi thom no te fapani no pangte te en kol chungin ka ti ve na sa thina ni ti fu tum chuna hloka abala ka ni thina wangin bat ka phal lo thunga batti rai chuan hral ri lo mai emo lep tlem zo ka hral ka du wangin batang ka nei lova in hrale ro har deu ma se poi ka ti lo an ron ena an du zong an hu to chuan an poisa nei velen ron kala an ron lei tho kan chan tur bo lo ka ti ve tlat kan pa hlo chu lon kan rul ba ka ala bang tlem te po kan khol tha ka thil ti na hlep tlem te chu kan ma mole e ina kan man berani in ren po kan pena no panghin nem noi kan lei sakhat khop mai an rila tram chuan chu thing le dal ni mai cholni a po sa kan me zen lo artui pum khat theu kan mea kan fa ten lom dai zok le ngala pui kan tilo na sa ni ti chuan a u zok in school kal ve tran ta anaw zok chu kanu le pa ke manu le pa ti zok nen kan in thlat chuang lova an bula chuan ka wada a u school bang po anu teiten an lo ruai maya homework kan lo ti puya tlaya ka buai zual pui re nuwa ka va ruai le maya chutiang chuan na satakin kan in tuak ve a kan pa hlo kan khol te ka sum don na tanga ka hlep te nen tang kopin in chu kan an rel ve ta thuai maya ka pa te poisa po nuai nga kan pu khiala kan salak lo ve to sia kan fa te hau tak wang lai ta kan i boxi kan sapum ve mai han tila tuk vervel vu lawin kan sapum ve kongka po kan vu theilo achung tak nial po plaster na tur kan nei to lo chu tiringo ta tha chu diksi lova kanin hisap ain kanin seng hnem ma towa kan tum dan chuan khorpum ve nukila a hnuai ko ni hi in luaman te kan lak thei chuan kan palon rutnan kan mangtel zelanga kan ti ve khania kan hisap lo dan lirin thilakala in sato chuan in hisap thiamang ti ve tak ro wa chuan kan sa thale mai thei to don si lova a tha theiang ber kan du le sia alo hau tak dana turu e mani chutiaril ruha le buai taka kan omlai kanin sakchu zo ve khram dan kan zon mek lai chuan kan pa chu an champhai jin ho bolero in kong thlangan tlan liama zan khat thil thuwa mei thai ka lo ni ve ta ni chu arap thla ka sin hetia ngai angot thi lo ni lova mani nge in han ton chuan ril ru hi ping vek ka ti mai ngai tuana toy tuk maya kan pa thi thuin min deng thut mai kha chu amak lu tuka ka trap plei thei lo zok aruanga ron thlen chi khan ka trap ve thei chau ka tot lu tuk kha tra thol hok ka chak ema ka trap thei mi lo kha hreom takani kan pa thi na hian min hong na ve ema choi chak na reng ka nei lova kar ni top kha tuisik ba ka lu thei lo ka chaw tong khong lu tuk dam doina min lu puya
ni chung ka chu kamu hil deuh char char mule mal ka nei lo ma se pathian hi tha a hun taka min thamuanin kan fatel maril rumin sentir ta zoka chuti ni lo se ka avek thein ka ring kan pa ka pafil em mai nia family man dik takani engkim mai ani dan tur thlapati chi nia a thian ten lir thei nei sup sup ma se nei lo big ni kha zaklem lova office turi thing pui dora chol phal lovin tifina pa ya chome vak po pai ngai lo cheng somte somni te ka pai tira chu po mang phal lovin a fa te thil hon nan ala ron mang ram zela a thian ten secret lir an zuk lain zo zela zuwa chu po a manin zil chop kher thin ka zil kha chu phuya tia meizu velo nula chung zong po zil ngai talo chuan ka zirng yel po khan a du tu samin ka zil thiam lo ni atlang wa lai le kanin nei hlim chuan wheels tra clear zu thina fa kan nei chi atangin zo zela thla ku vai thin mani se kanin dan nuwa lon te kan la kha in ren thei pato pa kanin rena wangin ku wa po engam talova eng chome po siamila a soi sel ngai lo zuin chungchang soi ve ka chak kan pa kha atlang wa lai kanin zui lai tangin zuin ve ze uzewania kanin nei nuwa po in ve ze uze ureng kum khata voi li voi nga tal chu in ka ring buainan kan hmang lo khrim ka haw ngai chuang lo mi pa nia pa birania hawa chul na ka hrelo a chin to ka hre mai tura ka ngai a hre vio bukin ka hria ka ron hot lai don ti chuan thian hoimo an office hoimo chon ei khom dona zuin ve don ti ka thiam mai a rui ve tho rui chel tuk chiale thu hriat na hlowa lulam le monglam hrelek lo vo mani ngai lo aron rui poin fa te hriat lo thei turang ber nein thupa in bual fa in amu bodai thin zui ka fak reng lo kan pa khan in lo se ka du ber ma se an in ni poin mi pa chun in control thei turania chulai tak chukan pa ka fak le zual na ni tin a hun review bok ana zongin in du lo chung ko choi kho mang chi ate hian a in ngai lo khrim a zom na bo theina thila chuan a in sum mai hei takhinia mi patam tak in sum thei lovin chung kwan ti ke dar na ka ti thin zu wanga chung ko ke dar ka hlo ber ni ve tho kum som chung kanin nei ta ka kha chuan kanin khra chiang ta puka ka hlau ta lo veti na lam ni lovin ka hlo ber ni to lo khrim mi parin tlak chu ni tina chen pui tu zantina mut pui tu te hian kan khra chiang berin ka hria kan pa min mangai angin tu man min mangai thei ka ring to lo aboral khan kum somli po kala thling lova kala wang lai ve lom tlemin lu sun te zia ve dewa kan han in tuai mam le deuh chu min be sei fe hin kat ve nu ka nia ma se ka thiam lo nge ka pe lo kan pa nen ka te khin lo thei lova ama thluk tu tur ka muzo thlot lo ni tin fanei to nuwa phei chuan mi pa hi kan lo mamo em lem lo damna le hrisel na pathian in min pe a midang wa ngai sakman po kan ni lo fa te ba kan ril ruam tak lo kan pa boral nuwa chuan a pension te kan ti fela tlema zong a hloma lak tur kan nei ve mangin kanin sakpo kan zo pum hlum ve thei ta ni ma se kan pa tel lo kan lu lu tur kha ko hu phur ngoi nia mole sa zo wat vatil ka ti em lain kan zo don haya chuan kan pa tel lo kan lu tur ko hu phur lu tuk chu zo mai lo se ka til em a ti chuan pathian khoi na zara tluang tak le hu phur ku tak chungin kan lu lut ve thei ta ni atir lama modin hun khirsia ka soi ve hio hei thil ni na tik takania ma se kan pa burol nu ka chuan kanu kan pa nu hian min ngai tual em a atu te po tlak saman nei hlau rengin arun ngai ven renga engmoti kong zong tak chuan ka in thlung lek thin kan pa nau khovel mi ve deuh mai khan nupui fanau nei ve to tho sia kanu chu kan in lama run phei renga a chen pui zok tan khan mo ni hriau mang ti ka ring thin
kanu chuan min ti fo thina nang hi chui lulul e mai la cheng ho ring la chuan ki ma ki in dang zo ka ngatia le la ma chuan in sanga tang hian alo in mai thei zok te pun ka hria kan chen ho lai anga mo thar po chi chuan anin hron rei lovang ti ka hlawa a thil ti dik lo ni ka hriat te ka hrila a in pom ve lutuk a fa pa ai o tu ka ni ve na hria ka thuron pola ve na sa nia a fa nu ten pasalan nei don poin palai ma chon thlengin min ko ve a in ngana pakhata min mang ve ni ber hi tuna chuan an lo patoin an taksa po chak to lova heti chung hian ka faten an va hruai phei lo le an ron da pheya nileng hin ron om ve mai maya ai du zong ka chiang buka special do hian kan siam sak vela chu ringot po chu an ni upalam tan chuan thak hlel thamani ve a fate pula po nang ni ain min tuat zok abula ko om san dai meng chou alo ti ve thina tun ma min ngei lo zia ka ngai tu chuan heti tak me kan in rem le thei hi chu kalomin ka hlim thin thina hian alada mate hi min lo hui khom le ni te point ka hria eizon nang hit nei chi alo maila kan pa pen son tlem te le in lu man nen arem chan dan anga ka sum don ve na te nen phang lu tukin kan om bik lova ka ngai tu fo bok chu kan pa kha kal ma don wangim muni khati tak maya in sakaman mo kha ka ti rum thin kanin dan tangari lo te a ka du vio lo na chungin lon la kha thupui thlur mai sia in hun le ringot khan ril ru ka pa kumnga vela liama in sakringot atin tu alea zingkara ama hian ramalo vate kuala athil hisapi le khabu aziakin poisangai zat nen a chok chuak de uring maya bultan na tur ngor ngor ba kan nei si lo tong thu selova phai kal ngai khopin nat na kan chunga thata se inven na tur po nei mi lo khopin kanin mangkot ve a chu ba ka nuai tel ka pa te kan lapuk sak bukania athi ma don ting hrianga a mangai em anu pui fanaute bai vai ta kan lo nan thila lo ti phut zo ka niang ka ti rum thin ole heti zong hi ka mei thai jin kong karon zia thei chin chuni mai se pasal nei hi thil khro ma ngai loila kan pasal te thu oila kan pasal chung te po mangai tumila kan lo in huani poin hreng loila thaberin ka hria ma se har sa ve du khop mai chu tak chu mei sia kan nia modin huna kan din chuan kan ti ve nge turani boxi ole tuna tan chun khati zong kha lo ni le ta a like te subscribe te min lam me sak lo te khan min me sak le ta zung ula ka van lom don em a thei phei chuan min lo share sak ve thin don ni o voi khatal yom na grupa min an share sak la ka van lo min ka van lim don em in zawa in hun man nuam ve kule Joe and Joe Shopping Center Falkland East te chuan September le October thachung song hian an bungrone chatber te jing stock clearance run pui ama zong aina sa zokin an kalpui le ta chur ta an bungro quality te hi achat ema wangin pan an man hla chin le te stock clearance run pui ron nang fu tu ten ni hlo anin ti chin zia te sia in he hun hi ron van ne pui ve ngei ro le tin min dor tu te tan free gift tak tak pe kan ni dona bungroi le tamdana zirzel in free gift hi dong thei dona cheng sang khat man chin bungroi le tangin free gift pack chotan ni dona ni apan to ten an pan non fo thin join Joe Shopping Center Falkland East phone number 9612 507 530 ole he thuron ziak tu hian ko hran ming hi aziak lang chiang sia ko hran ming hi tarlan lo mai turem moni ka ti ril ruk lain mitam takte lo ton to le ka thian te ngei point an lo ton to ni wangin angai in karon sir zok mai don ani in mangai reng chung sia ko hran awanga christian kan in thani chu nak ri top thailo ka thiam angang in karon ziak ve top mai ole ti hian bultanila kan nu te hi UPC ru em an nia apa hi ko hran upa ni bok kanin ngai zon lai hian engma buina kan nei hran lo kanin nei huna po
kan ko ran baptisa aron lu hre mi lo ma se in nei te kan du ve a palai kan tir chuan a ma sabera chung kwa kan loin ron khom ve nge han tia palai voi ni kan tirna chuan kan ko rana lo lu thei don chuan har sat na engma kan nei lo ma se aron lu thei don lo chuan kan in rem thei lo ni mai ro se tin an lo thla ati ra chuan in nei nge ka du wangin lu mai turem muni o ka ti rum ruma ma se chung kwa in kan an soi ho ve a kan chung kwa hrim hrim hi kan loina hian mani phak to ka chanvo nga ve tak vek kan nia ka chung te pon i hmangai beri nei theina turani chuan enga ma kan dal lawang che min ti vek UPC a lut mai la point ti ran lo ma se ruk tak chuan tha min ti pui lo mai thei an tilang du lawa ka ngai kain ngai tu chian hian mi pa zok mei se ko rana valu duk duk kha thil ni thei nin ka hrelo mi pa ka ni in ti ve tan chuan a tlom thlak palai tir non leila chuta alarem lo ni chuan ruk mai tur tin chung kwa in thuthluk na kan siam ta ni in ruka bultran that lo zia te thalai jinga ka lo soina sa zirlaya te kan neya a soina sa berjinga mi ka ni nupui ru khi ka tum lo le ka du lo berani member dang ten ton tura om ka tum na sat nen kan palai ten hlo cham le ta sia kan nu po chuan in ruk mai po poeti tak lo wangin akong om chun na lo ni to box hi nen kan in ruta ni kan in ruk hian buena kan nga pha zo ka ti theyang in rumol pho to tho thowa in soirem dan kan zong don ni tin an ron ruaya ma se kan palai te bula anin nei thei lawang kan thutluk na kan la ding reng an lo ti le si kavalen pon in mun lo phal to lo pindana anu inemo apai nemo anom pui tlata tloma kala ve la klo to nupui ru ka ni to a dan pona ko om to tho tho boka ka hlo cham tur ani lo kanin bereng thei tho boka ruwa man na siamin kanin runon le ta mi amai ni hemi tumi chuan kanina ni to lovin khodanga kanu tei na ka tlan pui mak kanin ru ti che kan thrila kanina voi tam tak kalin kan chung te na te kan thian te na te kan nu thian te na thlengin min lo zonga min mu zo si lo ke ni lain an message te an call te kan chang du to big si lova kar ni nuwa inin nei em mang chuti taka in mangaya in nei tu te chu kan dal to lawang chu palai ron tirla kan soi fel ngal do ni tin min ron thlema kan in nei thei don lo chuan kumtling ve ve kan ni poka ko ta kan in nei mang in rem ti na tel lo pon kan in nei ve thei ka ti tlata pathian ming chal mewa min tiam ta ka wangin kan nu chu ka tha ho le ta ni ma se buina bok palai kan vatir le chuan kan ko hrana tal in kutsui ro se an lo la ti rama rongbol to poimo tak kan ni ve sia kanin kai hruena nen po kan ta na sa thak don lu tuk an lo tia ka tilak lo towa kan ko hrana nge kanin kutsui tur ani ka ti rum rut ma se kan nu chuan naw lo pai reng towa kanin ruk masak le kanin ruk voi ni na inkara hian thlani vela tlamana chutia rai ti kan khriat rual chuan kapan an ko hrana chuan vain kutsui ula kan ko hrana in lu le ngal mai do na lo ma ti wangin keipon in rem chu tha ka tia an du da nang chuan an ko hrana kan in kutsui ta ni in nei kan zo rual in kar khat poral main kan ko hrana kan lu le ngala engma buina nei lo in fa te kan an nei chawa ma se mak deuh mai chu ko hran hian mi hring ril ru alo thun to lak lo chuan ril ruin thak sakhi alo har khop mai kan nu hian min mangai em ma se ain khom du mang lawa apa te ko hrana thil ti pui de wan nei chuan alo va in khom ji a thosia an lo thlem lung leng le nen UPC lu turin min thlem ngat mai ni keila in ka tum der si lo anu le pa te la in UPC rin dan dik zia min thrilin an ina chok an ve ei chang te hian an ko hrana min hruai lu dan ringot an zonga kan nu bula in pa hi UPC a hruai lu dan zong ron ti hi ka chiang reng fa pa pakhat kan neya adang kan la nei bel lo UPC ka lu du lo wangin kan nu po kan piagin en khom du big lawa chung te mai zana du boxi keila dan chung kan lu le nuwa chanwo poimo tak tak chel chhole in ko hrandanga omchi ka ni to der si lawa ko hrandanga ka om don ro ro ni suan Salvation Army om ka du kan nu bula kan ko hrana i tui thei thlot lo ni suan in rem siamila
mani ko ran ve kalsanin Salvation Army alu tang kan ti ve boka adu bok si lo thil danga social na tur ka hello nu ni tlina mo ni tlina kan chung te hrim hian an ngai na vek ma se a chung te ina duwa e kal jing ka ti deuh thin kal vak to lo tura ka ti la in hawani ngal zel sia fapa kan neya fa te hmuwa nu pein hau hi tha ka ti si lo kan fapa mut nuwa kan in hial ta fo maya ka riat pui lo hian an biak ina alo vein khom le thina kan biak ina in khom ve du se chuan ka soi sel mi alawang pasal te ko khana in khom du mi asi lo so ta hawa in khom pe tho kha ka du bik lo ani UPC alu tila buena kan nei lo ni mai min ti mai thin ka hmangai em che wangin ka nei che ma se kan ko khana iron lu thei don lo chuan in then te po alangai mai thei te hi tia kanin ngai zon lai point kan soilok sa kan ko khana lu kha a nial ngai mi lo kha nia an ko khana kan in kutsu zo ruala kan ko khana kan lu don te pon a phur ber atanga a chung te hian an lo thlem lungleng na sa in thiam takin an fui thin ti ka thiam in ho fo ka du lo wangin an in lama kal fo te hi tha ti viau lo mai la ngoi liam chang ka nga to ni kum julai tha khan ngoi rangin a thom no kengin alo ho dei maya ni danga po leng fowa leng satlia tura ka lo ngai ve maya zana wa hruai ka tum chu ka lo ho to don lo kan ko khana kan lu ma lo chuan kan in nei thei to lowang min lo tiringota apa te la in an lo a men na saro pui mai boxi ka fa pai ro a hruai tel lo lawa kan bula oma pala hi voi thum kan tir to kan la hlo cham vek a ma chuan a chung ten hela tuna chuan a ma ber a hel sat to sia ti thei wang khop mai min mangai ziale mi patang reng nga tan ma ti lo zia min la ril reng thawa thatakin kan la in bereng tho ma se in hruai le chungchang kan soi chuan ko hrana bok kan buaya in hruai kan hlat tual chu ni hi ko hrana wanga fara kan siam tur hi ka ngai ngam lowa an du dana om mai turem moni te po ka ti rum thin ma se mi pa ka ni in ti ve tan chuan tlom thak ka ti boxi eng ti om nge thaberang ti po ka thiam lo karil ru hin ngoi ka fa pa mu hi lai te hi ke ena ko hrana wang mai maya nu nei lo ini tamai hi chu o ka tiril ru wong thin thuron thadeu nei te nom chuan min lo hril ve teu kan lein mangai emema midang kan lein mel san lo hrim ke po ka waleng fowa a chung te pon mak pang thlapin min la trit an ko hrana ka lu chi min nga eng tia ti nge thang karil ru hin ngoi ole tuna tan chun khati kha lo ni le ta ko hrana wanga in then na hi kan thian te a po tongan lom to ti ngai na ka hrader lo mai a buai thak ti bak chu soitur ka hre ve lo ni e hetiang lo tong to te nom chuan thuron in pek thei zo ka ringe eng po ni se adam han ho potila malam hun a eng zong in kan thlir ram don nia in zawain hun man nuam vek ule ole mani khan nu pakhat a pasal ko ran baptisa ain khom du lo thu kanon soi to a tun chu mi chan len na angreng deuh chu ni ka ringa hei kanu pui UPC ko ran ain khom du lo ti mi ron thon le hlol maya ka chiaranga kan ngai thau don nia pumix tiu mania I thil ron soya khan nu pakhat UPC om thin a pasal ko ran baptisa in khom du lo kha I ron soya comment ka chiar thaveka UPC musit na ka munem khop mai ke hi pian tira tanga UPC ka nilova tlangwa nuwa presbyterian tanga UPC in pe ka ni ti ka soi masadua meichia te hian an pasal te ko khan an vuan ve mai tur ni ti ringdan nei ve tho ka ni UPC nula pon ike ke tlangwal pasala nei suan ike ke alut mai tur ni pasalte UPC a hruai lu tum ti angreng hi soya tam hle maya chuti rualin a chung om UPC te po hian ko randang nu puya kan nei fowa kan ko rana tui thei mi lo in khom du lo nu pui nei hi kanom ve tho thin nia kan nu pachan chin hi ka lo share veng che ama sain UPC ka lu chan kan soi lokanga katlang wala hian pathian thu ka tui e ma lam te hi nuam ka tin khuang ni la kan sak to phei chuan
làm tua la chuộc mấy đủ thìn mi cái này mà sẽ cắn cậu phản khối tụ trên khát hiền mình ấy là win mình khắc dễ dễ thìn à thà rào thiêng lim pol na các chân tắc tắc phê suan các riết mi lẩu hiền trong riết lẩu nền các lẩu bể lệ chia mấy thìn chú mình ngay thấy lẩu tu anh ông tanu là UPC chi ni mình ti thìn à mà chuan Presbyterian à ba cái khom ngay lova mà sẽ chú tia mấy này tắc tắc à mình ti phô ta cả chuan UPC thom ka lo ve fo boxi nen khan UPC a chuan ka in khom ve chinta ko omna tur dik takani hi ka tharawa zalen tlatin min tak chungin UPC Mizorama ka in petani ti chuan tlangwal na na chuan nupui turte kan du ve a ngai zong te po nei ve kan du ma se kan du zong tak te hian ani chu afel a na po tha ma se UPC nia tin min yei na hi midang bulan lo soi thina UPC kan hi wanga min du lo tu chu nei ka tum bek bau lo ti chuan hun local ve zela a minga sarkar thok ve ta chu mun ran rana ka post school ve a kom na mun pakata hian min du le min mangai em tu na ka nu pui ni ta nen hian kan in tong ta K3P a branch committee member ni lain nge a kum khat chuang kan ngai zon nuwa kan nei ve ta ni atira chuan engma har satna kan nei bik lova ma se fa te kan neya changchiat chuan lam hian a in khom pe lo ta fo maya keila rong bol tu poimo tak kan sia nupui ten min thlop that lo chuan thu soi te hi a in thlarun om zo vek thina chu wangin in khom ve ram turin ka ngen thina in ho pha chi alo maila ril ruking bai tak hian mani in khom turin ka kalangai fo thin a nu dewa phei chuan ka khumwar peilo khumwar kherlo po in khom in phal chuan karon in khomang te tia chu tiang ringot ani thei bik si lawa chu ba ka khuang vuak te lam tuala ka lam te hi ina musit deuh hian fiam thu tho nan te min mang thina engma hre thiam lo kan fa te bula hian ipa chu lamin eizong zok se thang emo ipa chu tong hriat loin na thok se thang te ti thina arei tiala hei kumruk kanin neitlin na halo ni ve tareng maya kum khata hian voinga hi a in khom tling ngem o ka ti thin an kholama Christmas te kam han pui ve thina chu tianga kan kaldon chuan in khom na tur thom no thar a boi pui chuk thina puan thar nen kor thar pheikhok thar nen azin nge thin an khuwa hian UPC chu om ve ma se north east an ni wangin keipoin mani ko khan om ta lo ro chu tin Presbyterian lama ke in khom ve mai thina an khuwa kan kal hi chuan in khoma thul ngai mi lo thung chu ber chu ni ka hel em chu ni kei chuan mani ko khan om lo chuan an ko khana ka in khom pui maya in khom lo la we me ma kan fa te asiam soka tlai de ulek to apo ni se a in khom pui rama heta kan honga in khom chu soilo kan ko khan hi fiam thu tho nan min mang hi ni per mai ka van duai le zel chu ka chung te hi Presbyterian te kan ni wangin an ron len chang te hian an zawai main UPC chu fiam thu tho nan min man saka kal sualang ten min soin nasa takin min soi se bong zel ma se ke chu karina ka chianga na viau thin maila ka nui pui mai thin ka chung terem tivak lo chung UPC lut ni maila ka nu pui hi chuan engkim phresa le UPC lu in huam sa veka min nei nia kadin ngai zon lai pon pol ko khana abuai lo thu a soi fo thina min duin min mangaya min nei lo a law em thin kha ni sia tuna lem heti tak maya min do ta mai hi na ka tin hriat thiam har ka ti em ani zan khat chu kanin hawa chuta chuan kalo in sum rein kalo in uprei ve ta bok nen ka tong kampo ana ve deuh ti ka hria eng pola po omila i pasal ka nia i hriat sa nia min zui ve mai turani hetianga omrengai chuan in thenila thang rongbol puite mai zana thenom khoveng te min soina zong te hi
na ka ti ya trong kam ka lo chep sual ve deuh nen in then chu a in pei ta at maya a hnu dewa chuan in thiam lovin trong kam tha in ka thil soyom zia te hril fia ka tum le a ma se min ngai thadu to lo voi khat in then ka soi zeu kha ala wong me ma nak tu ka hoang no pang ka hruayang atia chu tiang em chu thleng lo tura ka du em awang le ka hmangai boxi wangin in then lo na tur ni chuan tin klom zo ka tangin ka thlem le ta zo ka ma se om ziom chuang lo akar le chu ka hnalama ka kal hun tur ni to a ni khat vel chu in bemu mal lovin om maila kanin be thave le thuaya ma se aril ru lian ka ti don nge aru kin min then chu alo tum reng thova chol ka mang zowa na ka kal le nu chuan engma min hril lovin an thom no zong zong nen an nu fa ho chuan kan khola man lo kal dai maya an kal don hian thenom te chanchin a hrila an nin min ron phone hala ti chuan kei point kan nu chu phone a biak tumin ka call hala ma se min chang du mi alo ni chia na kala kal chungin kan pu bula thilom zia ka hrila kan nu hruai le turin ni special leave min pe a ho ngal wangin kan nu te kholama ka tlang hala ka wa mu hian min lo uk sak vak lo ka pu zon chuan thilom zia te min zota ama chuan engma soi thadu chi alova in thena rota karon ho ti ba ka soi vak lo ni ome keisuan kanin hauna bul zong zong te soin engkim ka hril fia chu mi zan la chuan an chung ko po in ko khom halin in hruai ho turin min tia kapu zon po in kan nu chu na takin akam khat boka ma se kan nu hi alu lul ve ma ni chia chol ka nei si zan khat chia ka ria ka ni chu ka thlen zan hian an ko khoma atu ka in zui ho ngal turin min tia ma se du tlat si lo chonudar ni thleng ka nga ka adu tak miau si lo wangin ka kal sana ngai ta si atu ka na ka kal lo chuan hrem the ka ni don to miau si a mitui tla chungin ka pos lama ka liam santa ni a in khom du lo thina wangin thian tha te rong bol pui te le kan pastor te thlengin min ron len chilin thil om zia te an ron soi pui thina om zia nei thui lo khop mai UPC hi a musit ni perin ka ria kara fa pa pa ni kan lo nei ve to boxi a mei chia zokin in then chawin ngam em ma se nu pa in then hi a pathian thu lo ka tia tin rong bol to poi mo tak midang te en ton tura om tur ka ni la in nu pui thena fa te fa siam tu ni ka du boxi lo kan ko hran hi a mu sit om viawem ni a eng lai ber hinge mu sit om chule tu te ko hran ma hi kala soi chengai lova keichuan ka tharau chandan milber ko hrana ka luta ni maya nupa ko hran rang ve in khom mai tur nge in hruai le in ko hran ranga in khom taila kan nu panuna har satna kan tok na so ngem ti dan tur ka hrethiam lo ngati nge in ngai zon laya engkim hresa min nei si fane nuwa heti om tak tlat ni ka hrethiam theilo ni tuna hian voi khat chu palai ka kal tir towa ama chuan engma soi du lova apa le a u naw te chuan aron ho em mang ala pui tling tok lo ani hi pasal te ko hran chu a bel mai turani ko hrana wang mai in kan tu te ti farha kan phal lo tin thatakin an lo thla ma se kan nu berin engma soi du miu lo chuan om dan thiam har ka ti ngai zong ka nei san dei mai don em muni o ka ti rum thina dik tak chuan chapo thil ni lo se a minga sarkar thok ve ta chu kan om na pianga hian min lo du tok hi anom ve zel thova nupui tur na chu kalung phang lo ma se dam chunga tan nupui pakhat neya fa te nen lim taka khosa khau hi ka du thu samani boxi UPC ko hran musit tak tak thin te khan ngun takin min ngai tu pui zo kula ka nupui ania eng anga a musit ko hran po ni la hresa min nei nia thatakin ka loina om ve mai tur ani don lom ni engen ngai ve dan